ole ngai thatu te chipai le ve kule ma la hian ram hla dak maya thingtlang kho pakhata chuan toi siam tu papakhat kelepa hi a uma kalepa chuan fanu bar thai aneya ma se wan dwai thlak tak main bar thai chu alo pian chwa tang chuan middle sa in aron pianga apian nu rei vak lawa anu in alo boral san vele buk nen an pa fa chuan har sa takin an nun chu an mang chho ve ni kalepa chuan afanu bar thai chu amanga ema an pa fa chuan an kho sa kharsa in je thei hle ma se afanu bar thai chuan an je thei hle ni thi chu chelo se adua engma amu thei lo bok nen chu chu rem changa mangin afanu ne na chuan an kho sak a har sat lo thu te le in nuam taka an chen thu te nun nuam sa tak an nei thu te chu a shil reng thina ni ni kha chu bar thai chuan anau te lem ken chu apa chu en tirin anena chuan kapa hi nge ni tin azuta apa chuan nau te lem mel thale moi tak mai ni kha tin alo shila bar thai chuan kapa ke ma ai na mel tha zo kem athom tho hak te hi ka kor ai na moi zo kem tin azut le ta a kalepa chuan bar tha boite inau te lem bu hi a mel thavia wa ma che nang ma chu tluk lo che ni athom no hak te bu hi I kor te ngai tua chuan engti na ma ni lawani nang hi chu email thai in I thom no te la hi amu em mai bok si tu tan ma han tluk chi rual in hle nem ti in a shel ta a bar thai chu alom ema kalom lu tu ke o kapa kor moi tak tak te min le saka kalom tak zetani ani le kapa kan in lan dan hi min han shil te alianem eng tiang taka moi le zo puing nge ni te ka she ve cha ka ni ati a kalepa chuan kanin hi chu alian lu tuk lem lawa ma se kan pa fa kan che nan chuan atuk em thung ani kanin hi mun nia ka chen sanga lelam hi nau telem tele in khwalim na thil dang te siam na pin dana tan ka manga alelam jong hi kan pa fa a kan du tu ka kan che nan ala tok em bukani kan la rampum puya toi siam jong chinga hian alar berle aro pui ber kan ni bokani kama sarpu hian min du sakem ema ilian zo ka in swan lu tur te pu in voi enge mozan min som to thina ma che tu na kan chen na in hi kan pa fa kan chen na le tois ka siam na dan chuan atuk via win ka shia a chu wangin he ai ilian zo ka in son lu kher chu tuling ka she talawani chu nang pu in dikiti velo mo atita a bar thai po chuan o a thalum ka pa ingai dan chu ke pun tha ka tilu tu ke alo ti ve wata chu ti la chuan kalepa ma sar fa pa mi panau pang te bar thai kumang ruai ve chu in chunga chuan ron lu ta aron lu pa chuan kalep ifanu ne na do ti lo soi le ta ni mo aron ti a kalepa chuan bar thai ne na chuan kama sar fa pa hi chu fiam thu du in awang thei te maya sin ma che ama hi felin angai na dom tak setani ti in a soi le ta a bar thai po chuan tak tak ani ringin lim takin alawni hak haka ma che kalepa chuan chu tiang chuan ama sar fa pa chung chang chu soi ma che ani na taka chuan achim umin aya upate jana changpu ashelo hle ni kalepan afanu bar thai ne na do ta shile chan chu afanu bar thai chu hlim takin umche an kho sak dan te chu she velo se thlamuang takle rilu hlim takin anun chu mangse adu em wang ani a an pa fa an kho sak dan dik takle ama sar te chung chang phu chu bar thai chuan adik tak a she ve ni chuan ajel ru shi omin alungai pha angti a hlawani ama sar fa pa chuan kalepan ne na chuan hei I hlo turani hi kapa in ron betur che in min ron tirani tia so in poisa chu kalepa ne na chuan abeta a kalepa chuan lum takin alola a ma se a han chiar chuan alo kim reng lawa ama sarfa pa ne na chuan ka hlo tur hi kim lawani enge sia ti in azota a ama sarfa pa chuan ni lai mai nai tholawa wangin khami ai kha ka pa ina ka chak che ni ti in alo shila
kali ba chuan ma chi ni ni na ka tho thela wa wang khan ni ding ka tho tura ya re ka tho ga zia thina chin alo ti vele a mi panau bang de chuan ma chi na tho chak tak in lawa chu wangin ka ba chuan I tho phu tok lo a be che ni mai lom ti suin ngei om takin kali ba chu amela in chunga tang chuan akal chuak ta a kali ba chuan aruk tak chuan siom ti ve viau ma se ama chu pa in ngai tlom le ngil nei tak mai thun hwai rol thei tak ani wang chuan a thin rim du ngai chuang lawani hunte alo kal ve jela tuna chuan bar thai bo chu alo thang lian ve tu in nula alo ni ve don ta reng maya apa chuan ne na chuan ama chu pa shi chele mel thatak ani thu te ama sar ne na changin lo tam tok dak mai adon chin thu te le in lian le nuam tak an chen thu te bar thai bo chuan kormoi tak tak mai an kho a kormoi ber ber a hak chin thu te a she reng thina chu bar thai chuan tak tak anga in nuam ti tak le hlim takin ani tin nun chu amang ve jelani ni kha chu kali ba de na chuan ama char fa pa chu rong kal li in a thalo chu aron pele ta a kali ba chuan ne na chuan khunga in advance min lo pe thengem kare lo te nuwa hi an ka fano bar thai pian cham alo thleng mai du na chumi tura dan chuan poisa ka mamoni ti in alo nge na ama char fa pa chuan I fano bar thai ne na chuan bul lo te pela ane na chuan rang ka chakani thu I shile mai du na lom ani chuan I thu so yang piang chu oi thina ni lom ni chu wangin do chile mai ro alo ti le deuh maka kali pa chuan apian jam kalom sakna tur chung changa he chuan do teng ma ka shil theilawani atak nge in apian jam kalom pui ja hi lantier ka du lom khongai takin heti hian min han ti sakte poisa chu advance in engemaw zat min pela ti chuan tharuk chungin ni khata ka tho tur le thuma tamin ka thok thin don nia atile ta a ama sar chuan engpo ni se isoyang chuan na chu han thok tran photla kan shemai do na lom ti in alo changa ti chuan kali ba chuan afanu bar thai pian chamlom na tur poisa ani theina tur dan chuan ni khata a tho tur le thuma tamin na chu a thok ta a ni tin rim da kan na han tho char char nuwa chuan afanu bar thai pian chama athil pe tur thi leina tur poisa chu ani thei ta hlawani ti chuan poisa nei vele chuan tlere uzorna dora kalin afanu dan chuan chimoi tak mai ale sakta a bar thai pian chamalo thlen chuan bar thai chu a hanor tir ta a bar thai chuan apa ne na chuan kapa inge ni a ti in alo zota kale ba chuan thia ni hi buite ipian chamlom puina ta na butikel to na alo le sak che ni hi ama nge rong kala du viawa ma che alo kal thei talawani chuwang chuan ain thiam lo em a ama nge lo kal thei lo wang chuan lo she thiam sha mai turin angen bok che ni butikel to na po chuti khopa angil ne ni chuan afapa tikel ton junior a jok phe chu engtiang takangil ne nge mu ani angle engai to thiam mai em kama sar fapa tikel ton junior a chu mingil nei tak mai ani a nangma pu hi angai na lutuk che chin ti in a zoita a bar thai chuan ani chu kapa angil nei pa fa hle mai a alo ti vata tikel ton junior a chu tlangwal fel le ngil nei tak mai ani thu te apa ina shilawang chuan bar thai chuan tikel ton junior a chu arugina alo ngai na ve em a tikel ton junior a chuan ama po chu angai sakin ahmangai ve viau te po alo ring bokani ni kha chu anina chuan tikel ton junior a chu alo kala bar thai ne na chuan bar tha voina ichian te inina an local do nim ni ti ina zota bar thai chuan o an local do na lom enga tinge chu min zo a ti ina alo zota tikel ton junior a chuan a chan chu lotel ve ka do wang ani ati a bar thai chuan ole te reng mai alom via wang lotel ve nge yang che alo ti wata tikel ton junior a chuan
in na local ka du em chan chu Mayfield in chian dang tam tak nei bel se ka du a chan chu kani nei huna akyang vel tur chian tam tak nei se a hlim zo do na nei ti ka sia a chu wang chuan chian dang a siam bel theinan ka ti ni ti in a suita a chu thu chuan bar thai chu a thong hli a engtin mo alo ti vata tikel ton chiu ne ra chuan imita del ang bukin tuna phe chuan ibeng po chet tel to din em ni tuna ka thu soi zo chia kha isela vamu ani chuan ka shil nom leng chi nupui ka nei don chu mai fielding ne na po nupui ta na nei ka tum thu hi ka shila hun toin ka sia tia soin in chunga chang chuan pon lama akal chuak ta ngala bar thai chu ari ru nwalin alungai te em a apa ne na chuan kapa Mayfielding chu nang mani she VM a mel thareng rengem ti in a zota kalewa chuan o mel tha e ti in a lo changa bar thai chuan ani le anung changte engi ana a film a hoi homem angil neem ti in zo na zo le tamol mola kalewa chuan o nula fel takani ka ring ti in a lo soi le a bar thai chuan ani le kapa ama chu ke ma ain a filin angil nei jok ti nem ni atile ta a chutia tikel ton chiu ni aran pui tur chungchang a fanu bar tha in a zo char mai chu kalewa chuan makati in a ril ru shom de hle a bar tha enge sha ta atita a bar thai chuan kapa tikel ton chiu ni ara chuan ke ma hi min hmanga ye mo kalau ti sin min hmangai lo ani chi chuan enga tinge ka pian chama khan thil pek te min lo pek chi chuwa ka enga tinge kalaka angil ni em renga enge chan ni ta ang ti ina pa chu azota a chuta je chuan kale pa chuan shomati in alungai te em maya afanu bar thai chu alungai hle ni ti asia a chuan ma chu atina em a oile engthil nge mo pati tak mai hele ka fanu bar tha e no pangte ani lai changa dot ka shil char kha a hlim na na ti kani a ma che dot ka shil chuan tu na hian atina jok ta ni ina langani hi tu na hian dot shil zel to lovin thu dik tak ka soi tlang lo jel to do nem ni ang engtin nge mo ka ti ta kang le ti in angai twa rawa bar thai chuan apa ne na chuan kapa middel kani wang hian tu mangai na ma ka phu ve lo ti nem ni kamita dela wanga mi ten khongai mel ta kamin en hi ka phu tok chu ni mayem atita a kalewa chuan nilo ve chu tiang chu ni reng hle nem bar tha buite min ngai ta mang che o no pangte inilai chang khan dot kalau shil char thin che ni atita a bar thai chuan dot mo eng chung chang ange dot min shil thina ti in alo zot wata kalewa chuan afanu bar tha I hlimna adulwa ta wanga thil diklo alo shil char thin chu poeti in ain cher to em a tuna chuan bar thai te na chuan thil chu ani na tak shil vek to mai chu tha in asheta a anin chung chang a the ama sar chung chang a tile ama landan kormoi tak a hachinia asoi chungchang ate po chuan do clear ashil chin ti thu chu ashil tavek ani kale pachu bar thai ma chuan a thing thia ka fanu do tak bar tha buite khongai takin ngai dam sha wang che o I hlimna ka du lat wangin dot kalau shil char thin chia ma che ka do shil che chuan tu na jilruna takin achiam ta jok che si poi ka ti tak zetani ma che I hlimna na ti kani a khongai takin ngai dam sha mang che tikel ton juniora nung chang moi lo tak mai hian I hmangai na hi a phu reng hle nem chu wang chuan ama wang hian eril ru tin to chuang che chu ka ngen du bok che ni atita a bar thai chuan apa dara chuan zugwana kapa middel kani wangin kadan chuan ka mit nei chuni ni a ma che nang chuan middel le zwa zokin mi lo siam rengani hi ka hlimna na ti ni mala kapa ke hi min jing lo hle ti nem ni mi chak tak ni turin enga tinge min cher jok lo
chu tiang chuan ti ta la itan pu ka changkai zok do na chin nangma chawa ha takle rim taka thok char bik lovin keima pu na thodan te min jir tir venga kalau pui ve che ni chuan tuna in sumpo kan la lut nem zo kanga itan ka changkai ve thei do na lom ati a kale ba chuan kati palani bartha boite poi kati ta ka setani ma se riluna le lungai chiam che ka lau thin e matin ni kan kho sak a har sa jia le kan re the jia ti hi isya ni chuan siomi tinga i hlim lo pha ma yang ti ka hlawani ka hmanga em che wangin chu tiangai chu ka hmungam lo che a chu wang chuan dot ka shil ta char mai che ni khongai takin min ngai dam sha mang che lo ring tur che hi kani sin mole atita a bar thai chuan enga tinge ngai dam min dil char maya kapa ka horeng reng hle nem che ithil ti zong ti hi lim taka kanoi theina na ni a ka hlimnan chuan nangman shom tin reng tuarin lungai takin ilo omani ti ka she thiama lom min hmanga em awangle kata nei thil ti zong te wang hian kalom ta ka zetani ma che kapa hi min tiam ro tuna chang chuan keman ka chanpui ve to don che ni ifanu middel engma di theilawanga min ngai tu lola ilal fanu fingle chak tak kong tin riang anang ma pui le toyom thei tu nga che min ngai to don nia atita a kalepa chuan ole te riang mai edwange chuan ni ro che kain tia me ativeta a ti chuan chumini rang chuan kalepa chuan afanu bar thai chu nautelem tele thil dang te siam dan chu azir tir ve tan ta a bar thai chu middel engma mu thelo ni ma se akute chu athem thiamin thil thiam ma tak mai alo ni hlau le nga la apa dan chuan pui tu changkai tak alo ni a apa po chuan na asot pha ta em maya ama chawa thuai chuan afanu bar thai ne na an han ran dun ta ka chuan an sum lak lu te po chu alo tam so ta em a kum enge mozat nuwa phe chuan an mani pualin in thatak mai an lo le ve thei ta hi alani pian tera changa middel ani wang khan van twai indi in mani in khongai na in ari ro khalwa kha tir ta se bar thai chuan chu tiang din mun chu a thleng thei don mi alawa ma che athim zonga thil thlir le mani indi shom chu adulawa chumi aya chuan adin mona chuan lung oya ati thei tu ka pianga apata na mi changkai takni ve chu athlang thlata chu chuan an pa fatan chuan mal som na tam tak alo thlen tir ta ni khovela cheng mishing te hi din hun inang lo tak te kan ni a chen khat chu an hausa a an du piang an le theya chen khat te ro chu mi re thei tak kan du zong chu soi lo kan mamo tak nial po le hlei thei lo te po kanom bukani kan din huna kan lung oi lawa mani ing khongai le ril ru shom taka kanom ringo ta wang khan engma kan tidang lam thei chuang lawa chuwang chuan kan din mun le kan ni na hian lung oi zirila amai ro chu ma chon je turin kan ma a ti tu le na tho tur ma te thei top chhuat thinila pathian thu o yin ama ringtlan bukila lim takle thamwang takin kan nun kan mang thei don ani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilawngai thlang u johana bungsom parukna chang som thum pathum na thu hi kan chiarange heng thu hi in ne na asoi to hi keima hian in thlamwan na turin khovela hian shiomin inom thin nima sila thlamwang takin omro u keing khovel kangamta ati a khovela cheng kan la ni wangin kan na thina kan lungai thina kan mang ang fo thina ma che har sanale mang anna nat na te kan to chang po in kan lunga em lai po in isuan ama chuan thamwang taka turin min cha molani chuwangin isua hi bel tlatila har san mang an kan to chang po in kabe dong ti mai lawin lalpa be se tlatila ama lam en tlata ama ringa kan nun kan mangani chuan kan duangin kan dilna te chanin omha lo po ni se atlamwa na dum tak chang tu kan ni do na ni